Ifon tel lovin I chuak ngai lo ang hian kondom pai lovin leng chuak su imamo hun tur I si lo naw pai lo na damdoi hian natna hla om le rap thlak tak thlen thei tu HIV laka aveng thei lo che kondom ero chuan naw pai tur le HIV laka aveng thei che Mizoram hi India rama HIV kai tam na ber ani mi zong zong hi HIV shik pai anga ngai la kondom tel lovin sex mangsu